Pu Chairman leh MPCC a kan President Pu Lalsawta leh thawhpuite leh hei ZNP a kan President Pu H Lalrinmawia leh thawhpuite leh PC Party a ka thawhpuite leh vawiina helai lo kal khawm te leh TV leh social media hrang hrang hmanga lo thlirtute a hmasain chibai ka buk cheu a ni. Tukinah ka lo kal lamin khat la kawnah sawn lian deuh maiin an lo tar a, kan Chief Minister thlalak hi lian puiin an tar a, chumi bulah chuan Mizoram hi India rama state hlim ber a nih thu an lo ziak a, ka ngaihtuahna ti kal thui khawp mai a, India rama state hlim ber kan ni nih chuan a lawmawm turah ngai ila, chutih lai chuan Keini hi state hlim ber kan nih chuan state dang hian khawngaihthlak awm mang e aw ka tia a ngaihna hriat pawh harin ka hria a. Nimin thil thleng pahnih sawi hmasak ka duh a. Niminah khan Mizoramah sawi ta ila UDC exam a awm a, MSSSB kan tih Mizoram State Subordinate Staff Selection Board khan niminah khan UDC sawmnga lakna tur exam an buatsaih a, tah chuan kan thalai fel tak tak te an exam suau suau mai a, thil lawmawm tak a nih rualin in ngaihtuahna a kal thui ve tho a ka rin chu a chiah kha ka hre ta lo a, mahse kha nimina hna exam mi sawmnga lakna turah khan mi sangkaw chuangin an dil chu nia. Nimina hna dil a exam kan thalai fel tak tak zingah khan sangkua aia tam kha hna hmu lo tur an ni nghal a nih chu nimina an dilah khan. Chuti chung chuan state hlim ber kan la ni nih hmel a, a tha tho a ngai ila. Tin, India ram pum huap thil pakhat nimina thleng sawi duh ka nei a. Ghulam Nabi Azad kan tih India rama Minister te pawh lo ni tawh leh Rajya Sabha leh Lok Sabha ah te pawh MP lo ni tawh, tin Jammu and Kashmir a Chief Minister lo ni tawh khan nimin ah khan India ram hi Hindu ram a ni. India rama sakhaw dang awm ve reng reng hi chu enge inlet chawp an ni tih kha a sawi a ni. India mi chu Hindu vek kan ni tih kha a sawi a, a rapthlak. Keini hi kan ni lo. Zofate, Mizote hi engtik lai maiin Hindu kan la ni lo a, kan ni ngai bawk lo ang. Kan Pathian hian chumi kan nih lohna tur chuan min puih ka ring. He kan ramah hian kan hriat theih tir ata kan lo cheng tawh a. Helaia kan chen chhung hian Hindu hian vawi khat mah min la awp ngai lo a, an thuhnuaiah min la dah ngai lo a, chutiang dinhmun a ding chu kan ni a, he ram neitu hi kan ni. Chu mite an sakhua min leh an tum a nih chuan, tihluihna te an hmang dawn a nih phei chuan chu tluk a rapthlak chu awm lo ang a, chu chu khawvel hian a pawm lo ang a, kan Pathian hian a phal bawk lo ang a, an hlawhtling ngai lo ang tih hi vawiin an ka sawi duh ni. Mizoram dinhmun tawite sawi duh ka nei a, hun a hun hman rei loh nan thui tak ka sawi lo ang a. Tunah hian Mizoram hi India ram state zingah mahni thawh chhuah mila leiba hnem ber kan ni. Kan state leiba hi inrulh sem dawn ila nuaih khat deuh thaw theuh a kan rulh a ngai tawh a ni. Engtinge kan tih ang? Tunah hian Mizoram hi leiba thangah a tang mek tawh a. Leiba rulhna tur pawh puk chawp kan ngai tawh a. Kan sorkar hian a hun dikah sorkar hnathawk te hlawh pawh pe thei tawh lo a. Hei vawiin a lo kal hi puitling tak tak kei aia kum upa zawk tam tak in awm a. Chumi chuan inhriat chian em em tur chu keini pawn kan hriat ve phakah khan ar pul hria len te hian veti hnathawk ten lo kal a ar an rawn zek sawn thin. Rul hut hlo te school ah min rawn sem thin. Chutih hun laia kan budget chu tlem te a ni a, tuna kan budget lian puiah hian chu chu tih thei a ni ta lo a ni. Hetiang anga kan awm hi a pawi khawp mai. Tin chumi piahah chuan tunah hian Burma leh Bangladesh leh Manipur a buaina avangin kan ram chu hrehawm takin kan awm a, Zofate hi kan na ngawih ngawih mek a ni. Chu chuan harsatna nasa zawk min thlen chho zel a, hemi laka tal chhuah dan kawng hi a awm ngei ang, kan la hmu chhuak turah ka ngai. Tin India sorkar chuan tunah hian kha a hma lamah pawn sawi tawh Uniform Civil Code siam a tum a. Hemi chungchangah hian tlemin kan sawi thui deuh ang a. British in a awpna atanga India a indan dawn khan India mite kha India nih vek an duh lo a, Mosolman ho in ram hran an duh a, Hindu ho in ram hran an duh a, India ram sap in a awpa chu ram pahnih ah an then ta a, India Hindu ram tur Hindustan leh Mosolman te ram tur Pakistan ah an then a ni. Pakistan tih hi a awmzia kan hre lo maithei a tam takin Pakistan tih hi ram thianghlim tihna a ni tih ila a awlsam mai ang a, Paki tih Pak tih lai taka hi sakhua avanga thianghlimna, sakhua mite chenna tih ang zawnga a nihna tak zuk sawi thei a ni a, hei Mosolman ram tura din a ni. Chutih lai chuan chiang taka vawiina ka sawi duh kan hriat atana ka duh a chu Hindustan hian keini hi min huam lo. Pakistan chu khutah tuna Pakistan leh Bangladesh hi Pakistan ah chuan siam a ni a. Hindustan kan tih chuan Deccan Plateau kan tih chhim lam zawng India chhim lam zawng zawng khu a huam ve lo a. Helam pangah hian West Bengal chin hi min huam bawk lo. A bak Central India kan tih lai zawng khu a ni Hindustan chu. An duh chuan chutah chuan Hindustan chu din rawh se. An duh tawkin chutah chuan Hindutva chu kalpui rawh se. A huam ve lo han an rawn ti ve tur a ni lo. Tun hnaiah UCC rawn kalpui an tum a, Hindu dana min awm tir an tum a. Kan Mizo zingah ngei ngei pawh chu chu a pawi ti lo kan awm mek ti ti ah pawh kan hria. Inhriat ka ring ti te tam taka UCC hi awm mahse a pawi lo ti an awm. Heng mite hian an ngaihtuah chiang lo a ni. Hindu nunphungah hian chi inthliarna nasa tak a awm a. Chu Hindu ni phunga chi inthliarnaah chuan min riun lut dawn a nih chuan keini chu hnam hnuai nung ber khawih thiang lo kan ni dawn. Pathian siam keini hi khawih thiang lo kan ni ang maw? A theih loh. Anni hi kan tluk a ni mai lo a, anni ai hian kan ropui zawk. Chung mite chuan khawih thiang loa an ngaih turin min siam ang maw? Chumi lakah chuan kan inchhan chhuak tur a ni. Tun hnaiah hei ka sawi hnuah sawi tur an awm ka ring a, Forest Conservation Act an rawn siam a kan hria. Kan ram tana pawi dan tur an sawi luai luai a, hei hi ngaihthah thiang lo a ni. Chumi piah chuan tun dinhmunah hian Kan ram hi Assam laka ram zau tak chan thei dinhmunah kan ding mek a ni. Assam nen ramri kan inchuh a, ram kan inchuh a, kan ram kha Assam in an awp hawh a, neih hlen an tum a, kan inchuh mek a ni. Chumi avang chuan hman deuh lawkah Vairengte daia inkahna a thleng a. Chu inkahna avang chuan tuna kan sorkar hian Boundary Committee a din a. Chu Boundary Committee ah chuan political party hrang hrang te tel turin min sawm a, kan tel theuh a. Chu Boundary Committee ah chuan theihtawp chhuahin kan ram kan neih let theih nan hma kan la a. Amaherawh chu tuna thuneitute hian kan ram kan neih let theihna tur tak tak ngaihtuahna an hmang lo a. Kan ram chu Assam pek then dan ringawt an ngaihtuah avangin he Boundary Committee atang hian PC Party chu kan inhnuk dawk a. Keini chauh kan inhnuk dawk a ni lo a, vawiin a tam zawk hian inhre lo mai thei. Congress Party pawh hi Boundary Committee atang hian a inhnuk dawk daih tawh a. He Boundary Committee thil tihah hian PC Party te, Congress Party te leh ZNP te hi kan tel ve tawh lo. Chuvang chuan an thil tihsualah mawh kan phur ve lo. Chutah an thil tihsual tur pawi em em awm chu Assam nena indawrnaah Assamin a ni leh kan ram chin nia kan ngaih chhung, in ram nia in ngaih chhungah chuan Mizo khua eng ang nge awm rawn theh lut ro an ti a. Nimin piah lawk vanglaiin i chanchinbu kha in hmuh ka ring. Khawsawm ruk pahnih chiah Mizoram sorkar hian a theh lut a ni. Kan ram in chu chhungah hian khawza chuang a awm a, chu kan ram in chu chu kan ram vek zawk a ni a. Tuna kan sorkar chuan khawsawm ruk pahnih chin zawng nei let tumin hma la ta leu leu a nih chu. Ram zau tak chan thei dinhmunah kan ding mek pawi tak a ni. Manipur buaina kan hre theuh a, chumi avang chuan hmanniah khan India Home Minister Amit Shah chuan ramri hung a sawi. Burma ram zau tak leh Mizoram te, Manipur ram thenkhat, Assam, Tripura, Bangladesh thenkhat hi keini Zofate ram hi a ni. Chutah chuan keini kan hnam min then darh turin kan chenna inkarah ramri hung an tum zu nia. German ho an then hranna bang pawh a chim tawh hnuah ramri min hung hnan ang maw? An hung lo nan nang leh kei hi vawiin kan pawimawh ni? Ke kan pen dawn lawm ni? tiin ka sawm cheu ni. Chu mai la ni lo a, thil pakhat sawi belh duh ka nei. Khawchhak lamah hmanlai hmun hlui ropui tak vangchhiaah Hmanlaia ram changka civilization ropui tak lo awm tawhna hnu chu tunah hian an enfiahin excavation te an kalpui mek a, Hindu thilah chhuah zu tum mek a, kan ti tawp tur a ni. Kan ti tawp loh chuan kan chan dawn. Kan thupui hi hmuh ka ring. Sakhaw zalenna mai bakah ram rei ram leilung fate humhalhna a ni. Vawiinniah hian Mizoram ngeia Mizo cheng ngei zingah Aadhaar card neih loh vanga sorkar atang hamthatna nei thei lo tam tawh zia hi hmu em? Engvai nge leilung fate chuan India dan phuah chawp avanga hamthatna an chan lo ang? An channa tura ke pen turin nang leh kei hi kan awm a ni lawm ni? Ka ti duh ni. Vawiinnia kan ram dinhmun hi lungawi thlak lo a niang. Ruling party kal khawm meuh pawhin aw tuna kan ram dinhmun hi dawn vel a lung a awi ne emaw tiin an lam zu nia. Chuti chung chuan state hlim ber angin an la tar bawk si nia. Thil hi a va inkawkalh em ka ti. Chutih lai chuan hei vawiinah a inhma kan thu kan sawi a, a zia lo ka tia ka insit khup mai a vawiinah hian i ka sawi Thupui thupui zawka kan luh hmain vawinia hei Minister hlui te, mla te, mla hlui te leh politician pui tak tak kan ram damna tur atana hma lo la tawh leh kan ram hmasawnna nasa tak tak lo thawh lo thawk chhuak tawh tu te in awm a. In hma thu ka sawi hi te ka inti khawp mai a, amaherawhchu ka chanvo a tlak si avangin ka sawi lo thei lo a, kan sawi zel dawn a ni. Tuna ka sawi duh a chu Kan thupui hmasa zawk sakhaw zalenna chungchangah khian kan lut ang a. Nichinah khan kan ngaithla tawh a, bjp chungchang zawng zawng kan ngaithla tawh a, bjp in India ram Hindu Hindu rama siam an tumna zawng zawng kan ngaithla tawh a ni. Khang zawng zawng a nih lai khan Sangha zakua sawmkua parukah te, Kuariat atanga kua kua leh kua kua atanga sanghnih paliah te bjp an sorkar lai khan Prime Minister kha India zalenna sualtu zinga mi mi tak Atal Bihari Vajpayee kha a ni a, a hunah khan hetiang harsatna hi kan tawng chuang lo. Amaherawhchu tunah chuan Narendra Modi mi rapthlak chu Prime Minister lo ni ta a, a thachhang dawltu chu amah ai mah rapthlak Amit Shah a la nih bawk avangin kan buai ta a nih hi. He mite hian i hnawksak kan ram hmelma ni mek chu. Manipur-ah tunah harsatna a thleng a, mi tam tak an thi tawh a, mi za chuang an thi tawh a. Chuti chung chuan Prime Minister te chu a la ngawi mai mai a. Parliament House-ah sawi tir ngei an tum pawn thil dang a sawi daih a, mak kan ti a ni. Mi tam tak hian ngaihtuah chiang loin he thil hi thil mak a ni lo. Kum 2001 atanga Gujarat-a Chief Minister a nih hnu lawk 2002 ah khan Godhra ah Muslim leh Hindu te intihbuaina rapthlak tak a thleng a. A hnuah khami buaina chhunzawm zel te nen phei chuan sorkar record danin khami buaina kaihhnawih a thi kha mi 2044 an ni a. Kha buaina vanga chin hriat lo a awm kha mi 123 an ni a, chin hriat lo hi chuan thi ngei tur a ngai ila hliam 2500 an awm a ni. Mahse hmanni deuha BBC in documentary a rawn siam ah te kha chuan thi hi hei aia tam fe tur a ngai a ni a, thi leh hliam hi rapthlak tak a ni. Chutah chuan tuna Prime Minister Narendra Modi hi a ngawi reng thei tawh alawm. He pa hian khatiang thil kha engah mah ngai lo. Chu chu a buaithlak lai a ni. Tin, chu chu thu hranah dah ta ila. Chutia Gujarat-a Chief Minister lo nia khatianga buaina a lo thlen hnuah khan 2019-ah Prime Minister a rawn ni a. Prime Minister a nih atanga kum ngana ah chuan Jammu and Kashmir a sawi sak dan kan hria lawm tiraw u. Jammu and Kashmir tuarna rapthlak dan tur zia kha in ngaih kan ngaihtuah thiam phak bak hi ni. Hei nu leh pa zawk chuan ram buai laia tawrhna kha in hriat ka ring a. Khami atang khan han ngaihtuah let ula, Jammu and Kashmir an tawrhna rapthlak dan tur zia kha engah mah he pa hian a ngai lo. He pa leh a kaihhruai te hian engah mah an ngai lo. Tichuan 2014 ah. Bjp sorkar kha a rawn, Narendra Modi kaihhruai bjp sorkar kha a rawn ding a ni a. Chumi hnu kum sarih 2016 ah khan kan thenawm Assam state ah bjp chu an rawn sor an rawn sorkar leh ta a. Chumi atanga an central atanga an sorkar atanga kum riatna, Assam an sorkar atanga kum khatna 2017 ah khan Manipur ah an sorkar leh ta bawk a ni. Chuan 2018 ah kan inthlang a, Mizoram ah an thawhpui party kan thlang tling a. India map kan en a, bjp lalna an rin map ah rawng an pek ah chuan Mizoram pawh an pe tel ta thin a ni. Tichuan chu chutiang thil chu a lo kal tak ah chuan buaina a rawn intan ta a. Central an sorkar atanga rei lo te Jammu and Kashmir an ti buai ang bawkin Assam a bjp an sorkar atanga kum ngana ah ramri ah kan inkap a, buaina rapthlak tak kan tawh phah a. Manipur a an sorkar atanga kum rukna 2023 a lo thlen chuan khiti khian kan unau ten an tuar a, Kristianna avangin khiti khian tawrhna a lo thleng ta a ni. 2018 ah Mizoram ah an thawhpui te an lo sorkar tih kan sawi tawh a. 2018 a an mnf an sorkar hnuah hmanni lawk thleng khan an party president leh vice president, tuna kan chief minister leh kan deputy chief minister te chuan India laka zalenna an la sual reng thu an la sawi a ni. India laka zalenna an la sual reng thu an sawi laiin hmanni lawkah khan Lok Sabha a, oh, Rajya Sabha a an party MP chuan We are Indian tih kha a aupui a ni si kha. Khawiah nge thu tak a awm? Zalenna chuan sual hlek lo a ni ang ka ring. Chu mail a ni lo a, nichina ka sawi thuak tawh kha. An sorkar atanga kum thumna Boundary Committee an din a, engah mah a chhuak zui lo a, tunah chuan Assam a khawsawm ruk pahnih chiah kan claim ta. Inner Line 1875 chin hi kan ram a ni ti thin te hian vawiin thleng hian keini chu kan dinna la ni. Chumi chhunga khawsawm ruk pahnih chin zawng chauh chu kan ram a rin luh tumin hman la ta channa a ni. An sorkar atanga kum lina a lo thleng a, kum 2023 ah khan aw kum lina kum 2022 a lo inher chhuah khan Bible in a duh loh ber, kan Pathianin a duh loh ber mawngkaw hur kan tih te tan shelter siam tumin hma zu la a, Pathian pawh hian zah tawh lo zu nia. Chu chu a lo a lo zo a, kumin a lo thleng a, a kum rukna ang deuh leh a kum ngahna angah pawh kan la ngai thei ang chu. Chumi ah chuan thil rapthlak Mizoramah a lo thleng leh ta a, LADC a inthlanah khan candidate thi an awm leh ta a nih kha. Prime Minister mi rapthlak taka awm chuan kha rapthlakna hri kha a lo kal zel a, An thawhpui te ah leh an mite ah lo kal zel a, Mizoram ah pawh candidate hi kan nei leh ta. Rapthlak tak a ni. Chu mai ala ni lo a, UCC kan hlau lo an ti salh salh a, an hlau lo aniang chu. Tunah chuan engtik lai mah kan Mizo hnam danah leh kan sakhua, kan Kristianna in a pawm theih loh tur man inhlanna chu inneihna a pawm zu tum a. Kan Pathian mit naute hi a khawih tawh ka ring. Pawi ka ti. Hetiang hi kan dang chat dawn lawm ni. Bjp chu kan hria. Hindu rama min siam an tumna ka chu sawi a tam tawh kan hria. Chumi ni lo a pawi em em awm chu political party te hian inthlanah te sum leh pai kan hmang lo thei lo. Inthlanah hian sum leh pai hman loh theih loh chin a awm. Politic khelhna hian sum leh pai hmatheh chin a awm lo thei lo. Amaherawhchu chu chutiangah chuan political party hian a ruk te in tih thin a ni. Bjp an rawn sorkar ve erawh chu an sum chelek chu tlang aupui chungin an han bei a. Mla kan lei ang, MP kan lei ang, kan lei ang, kan lei ang an ti pep pep mai a ni. Sum hmachhuanin politics an khel a ni. Chu mihri chu helaiah pawh lo thleng a. Mnf party president kan chief minister in hmanni lawka thusawi khen hri in la hriat ka ring hnam runah khan pawisa ngah zia Mizoram sorkar su a sum a tam zia chung sum chu candidate nana an mla ni lai te leh an candidate tur ten an bial an hman tur thu zu au pui a hetiang sum hmatheh hi tih tawp a ngai. Tin, sawihrehawm ka tih deuh ka sawi lo theih si loh chu. Sum hmatheh a pawi a ti tawp a ngaihpiah a ngaih laia tun dinhmuna kan elpui party pakhat zpm ten sum ringawt mai ngaihtuah public ah te sum an khawn a, ram dangah te sum khawn a an vak chhuak a, sum buai a an buaipui tih tawp a ngai a ni kan ti tel ṭalh duh a ni. Khang ka chu thu hranah daih la, sawi dawn chuan sawi tur a tam em ai, i sawi zel lo mai teh ang. Ka sawi duh chu hei a ni, he dinhmun tha lo, bjp in min nuai bo, min kan sakhua nuai bo an tum a, kan hnam hi hnam hnuai hnunga min dan tum mek na lak atang te, kan state sum dinhmun chhe lak atang te, heng zawng zawng lak atang hian tal chhuah thei a ni. Chu tal chhuahna tur kawng chu awm sa reng. A theih. Nangni leh keini hi, nang leh kei hi, vawiina kan thusawi ngaithlatu leh la ngaithla zel tur te, Mizo mipui te hi kan Pathian au chunga kan tan peih phawt chuan he mi harsatna lak atang hian kan tal chhuak thei ang tih ka ring a. Chumi tur chuan kan chet a pawimawh a. Chu tur chuan a pawimawh ber chu nang leh kei kan ni. Tuh hmannia kan ti ti a, kan ti kawi leh lawk ang a. Mizoram dinhmun that loh zia thalai thenkhat nen kan sawi a, kan titi kan titi a. Sorkarin leiba ngah zia te, sum dinhmun that loh zia te, bjp chet vel avanga heng thil tha lo lo thleng mek leh chi hrang hrang kan sawi a. Chutah chuan tlangval pakhatin, Aw, tun ang huna ka piang hi a van pawi tak, a ti. Tun aia kan ram dinhmun that lai hian piang ila nuam zawk tur. Kan ram aia ram tha zawk nia lang mek i sum leh pai nei tha zawk te, nuam zawk nia lang mek ah te hian lo piang zawk ila tha tur a ti. Chumi ngaihdan nei chu kan tam khawp ang. Kan inngaihtuah fuh loh chang chuan vawiina kal khawm te leh kan thu ngaithlatu zawng zawng te pawh hian chu ngaihdan chu kan neih ka ring. Kei ngei pawh ka bang lo, in ban bik ka ring lo. Mihringin kan ngaihtuah thin. Ka nu leh pa, mahni nu leh pa te kan sawi nep na ni loin, ka nu leh pa aia hausa zawk lakah hian lo piang zawk ila tih chang kan nei mihring hian. Tiraw, tun aia kan khua aia khaw nuam zawkah hian piang ila tih chang kan nei. Kan ram aia ram nuam zawkah hian awm ila tih chang kan nei. Mahse, kan pianna tur te, kan lo awm ve na turah te hian duh kan thlang thei si lo a ni. He kan awmna, tuna kan awmna ah hian awm turin Pathianin min dah si a ni. Engvangin nge min dah tih vawiinah hian i ngaihtuah teh ang u. He hrehawm tak, tuna nuam lo takah hian kan awm avanga indawm kun tur hi ni lovin, he kan ram nuam lo mek te, kan ram harsatna awm mek te, kan hma lawka harsatna nasa zawk lo thleng thei te laka Kan tu leh fa lo la awm tur te chhan chhuak tur leh keimahni pawhin chhan chhuak tur hian lawm Pathianin vawiin nia hian kan awmna hian min dah. Chu ngaihtuahna chu vawiinah hian pu turin ka beiseiin ka ngen cheu a, chu ngaihtuahna chu kan put a, he harsatna lak atanga keimahin chhan chhuak turin, ka chhungte chhan chhuak turin, kan khuamite chhan chhuak turin, kan ram chhan chhuak turin, kan hnam chhan chhuak turin Pathianin min dah a ni tih hria, ke kan pen ngam phawt chuan kan ram hi kan siam tha ang. Mizote hi tunah chuan Kristian kan ni, Kristian nai kan sakhua a ni, Kristian ni chiah lo tlem a zawng awm mahse. Chutah chuan enge Pathian hian ti tura min duh ang le? Kristian nai a tha bik a ni tih lantir turin min duh ang ka ring. Amah chawimawi turin min duh ang. Tin, kan chhehvel hnamte ai hian kan nep bik lo a, anni aia ropui kan nih theih nana hma la turin min duh ang. Tin, chumi piahah chuan Zofate hmun hrang hranga then dara awm mek te hi hruai khawma awmze neia awm tu awm tura hma la turin min duh ang. Chumi ti tur chuan ke kan pen dawn lawm ni. Chutiang a lo nih theih nana pawimawh chu kan ramah hian rorelna dik leh sorkar tha a awm a ngai a. Chu rorelna dik leh sorkar tha kan tih chu ram leh hnam humhalh ngam a ni tur a ni a, thalai leh thangthar chhawr tham a ni tur a ni a, sorkar ruhrel leh inawpna siam tha ngam a ni tur a ni a, dan zawma dik taka lek kawh ngam a ni tur a ni a, langtlangin eirukna a awm loh nana hma la leh eirute hrem ngam a ni tur a ni a, chu mai bakah mipui nawlpui hamthatna pe thei a ni tur a ni a. Pathianin he leilunga kan tana a dah sa, kan ram hausakna leh hmasawnna ruhrel din sa, kan sorkar neih tawh te, kan minister lo neih tawh te, kan mla neih tawh ten hmasawnna ruhrel an lo din sa tawh te hmang tangkaia kan ram ti hmasawna ti ding chhuak tur hian ke kan pen dawn lawm ni vawiinnia hian tiin ka sawm cheu a. Pathian hian he harsatna, hi mang an pui turin min duh lovang. Chumi ni lo chuan hemi atanga tal chhuak tur hian min duh ang. Chu tal chhuak tal chhuahna tur atana hmahruai tur chuan nang leh kei vawiina kan thu ngaithlatu zawng zawng hi min duh a ni. Chumi ti tur chuan vawiina in sangmar ang u tiin kan in zavaiin ka sawm cheu a ni e. Ka lawm e.